Hetun hunah hian North East Rider inhmuhkhawmna tur atana Mizoram lam atanga lo kal te Arunachal ah an rawn thleng a, a law ah an rawn thleng rup a ni. Khawimaw? Khawi lam atangin nge? Aizawl Thunder. Aizawl Vaivakawn lam atang te chuan Champhai lam te hei saw lai mi saw val te a kan nau a nia North Khawbung tangin rawn kal vang vang a kan nu ka zan a ni saw lai bike nawr mek saw a law ah mission compound ah an rawn lut rup mai ni hi hei. Kamba ah hian an inhmukhawm dawn a naktuk atangin an inhmukhawm ve dawn a ni. Khi lama mite khi rawn thleng hmasa te an ni ve bawk a. Umm chahbi ka dah ami Pu Sang. Eh. Eh, mah hian um bike te pawh pui hlawm khup khup khawp mai hei khup khup mai a. Um. Um, a ngei khan han bel chiang teh se. Maw? Aw, Zaitei thlalak pui duh nih chu. Nula Zaiteiin. Aw, a ngei an bel chiang vel dawn a ni. Aw, a ngei an bel chiang vel chin dawn. Aw. Khai. Enge a khala nuam dawn em? Hoi. Hoi. Champhai lam ami hei. Hei champhai lam. Kan nau val te thian te ni maw? Bike hi pui hlawm khup khup a ni hei. Aw rider ho hi tlar a thla kan lak pui duh cheu nih chu. Khi lamah hian pu sang an thla rawn la bawk a eee pui khup khup khawp mai hei zanin chu compound a law ah hian hotel ah thlen an tum a mah chu hotel a lo khat vek tawh hei kan inah te kan thawhpui te inah te zanin chu a insem darh dawn a nih hi. Aw nula zaite in tunah hian thla lak pui mek a ni. A lak a lak pui hlawhtling ang em aw tih kha a ni zawk a pawimawh chu. Bial zaipawl alo pastor bial zaipawl in hla an zir ve mek bawk a hei zaipawl member thenkhat te helai hian chaw ei an buatsaih a chaw an ei khawm mup mup dawn a ni zanin tlai chu keini lam hi kawreng lamah mission festival tur kan lo inbuatsaih ve bawk a tiang vel chu kan hun tawn a ni vawiin hi November ni 20 a ni November ni 20 ni nga ni. Naktukah Kamba lamah an phei dawn a ni chuan saw lai sawn Tato missionary pu vena a rawn lang ve leh bawk e ani pawh vawiin a rawn chhuk inchhungin tiraw in rawn chhuk in nu te ka la hmu lo ani hi Lucknow lam khu lama central lama lo zuk che tla tawh thin hun rei tak missionary tawn ngah tak a ni Lucknow an duh loh. Mi a ti buai hnem dawn lutuk an tia rawn dawn chauh a ni. pui khup khup khawp mai hei North East Rider ho hi member hi 30 leh zariat vel an tia Kamba ah an vawi hmu khawm dawn a ni mup mup mai a kan faten saw Pu Valtea thlan lak pui dawn niang Pu Valtea rawn kal thlan lo lak pui dawn niang hei Valtea hi ahh thil lo en tute in hriat theih nan kan sawi ange Aizawl hmun hrang hrang leh veng hrang hrang leh Mizoram hmun hrang hranga thingphun thin kha a ni a thingphun te ahh thingphun lama nasa taka tan la kha a ni a chutiang chuan thingphun lam tuipui em em a ni hei kan fate ho pawn nuam an ti khawp mai hei ta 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 naupang na ta naupang mechuka naupang pawh hei fel fel i pawh start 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 sweetie kan pastor bial nula bial zaipawl member a ni helai hi marto nen an lam dun e aw marto nen an lam bial zaipawl member te an nih hi hmel te hi tha a nia lam thiam a ni hei helai hi ei rawng kan ei rawng bawl tu te nu ho nih hi pinguri ngawr aw pinguri pmpe saw laiah sawn pi hmai Umm tunah Alo Pastor Bial Zaipawl Conductor Pu A Ngaia kan lo Pu A Ngaia vawiin hlai zir tha maw? Aa zir tha ni mai e aw. Ka beng chheng ve tawh member engzah nge a rawn kal thei? Aa a zah tak hi ka van hre lo em. Kan lo chhiar chiah lo a. A nih chu. An rawn kal thei lo nual mai. Eng hla nge in rem dawn le? Hei Galo Galo hla nih chu. An hnam hla ve deuh maw? Khatiang ang chi an culture pho lang thei hla. Umm a nih chu. Khatiang lam hla kha a ni e. A nih chu. Chuan enge mikhual lam te engzah nge neih dawn? E hei Biangzai pawl lam hi kan rut thla vek dawn a nih hmel a. A ni maw? Kan ri ve deuh ngei ngei dawn. E a nih chu a nuam dawn nih chu zain chu. Mission Festival atan inbuatsaihna an nei a hei kan Bialzai pawl member te pawh lan zir a vawiin lamah te naktuk inzir leh dawn em? Naktuk hi Ka hre chiah lo le, kan en leh lawk mai thei zing lamah chuan maw. A nih chu. Tha taka zai turin duhsakna kan hlan cheu aw. Saw saw min lo tih nui thet tu a. Tunah kan bike hi a pui hlawm khawp mai. Mahse khalh chu nuam dawn a ni, a rit tha kawng tha phei chuan tiang hi kan hmu ngai lo nia keini chuan. Umm chadawh lai bial zaipawl member alo pastor bial zaipawl member ho in chaw an dawh mek a ni an chaw an ei puar anga hlan zir leh dawn ti hian. Helai hi Miss Mary Perry Miss a ni kan Evangelist helai mi hi Beye nula a nih hi Beye Jawan Larki helai mi a hnung ami hi Baby i hello. Tunah hian Mizoram Rider show te nen chaw an ei vawiin ni 20 November ni chu North East North East Rider mi an nei dawn a a lo bial a lo bulah Kampa ah sawn zaninah mi pasarih a lo Mission Compound ah kan lo mikhual a nih hi chaw kan ei mek. An bike pawh a pui kan ti hlawm khawp mai. Thlalak tu hi nula zai te a ni a, va awn nat lutuk hi a chhuang lutuk a, a comment duh lo tih ka rawn sawi hram ang. Hei an lo kal hla vang vang khawp mai alo hei pastor madam ji ania hei. Tunah a chaw dawh kan lo ti lang ang. Hei hi a ei zo vek dawn. Amah chauhin a nia mahse ei kep tur a nei a maw. Bai hi tu siam nge va piu ve a? Bai kha maw? Feli niin ka hria siam pui. E PMP nih chu van siam thiam. An ngaihsak awm a ni hei an lo kal vang. Hei hei hi kan bai siam tu nu kha a nia hei tui khawp mai. Oh, I'm from Koreng. Nai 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 Koreng nai Kerang. Hei madam ji te ho an nia ti hian hei an rawngbawl sa kha tui ni takin kan ei a an an bawl tui khawp mai. Aw in lar dawn. Hei sweety tapak a nia sweety tapak kirang. You can call me mama from Champhai to follow motorcycle first.